oh pena hian automatic sanitizer dispenser siman tumunga automatic sanitizer dispenser consume den ne so hemia siam tura kan mo ber chu pakata chun hemia hi chun LDR mai kan siam don ni ka siam do na pakata chun kan device mo hotel ji amasaila pakata chun LDR dia chu light dependent resistor nia chuan panina chuan light hi kan LDR chuan nia chuan panina chuan kan motor chu diode kan mo do na takan man tu chu 1N4007 sorry hi kan mang don boka LDR ri phat to ka tuan hi diode nia pakhain ta chuan number 3 at pathum na chuan transistor kan mo do na transistor man tur hi BC547 pakhat kan mang don boka chuan palina chuan resistor 47 kilo ohm kan mang don ta hi panian mo don ni chuan pangana chuan nge kan man yang relay hi 12 volt relay kan mang don na hi pani relay pani kan mo don na chuan prokna chuan timer 555 timer ka ipat kan mang don boka chuan kan motor bok chu pasari na chuan ti chuan sorry chiang lo so lo no hin panina mi diode chu nia kan diode kan tu chu nia chuan hi kan transistor BC547 chu ni ta chuan palina chuan resistor 47k kilo ohm hi pani kan mo a hi 47 kilo ohm resistor chuan ni pani ania chuan relay hi pani kan mo lo na 12 volt relay nia tian 12 volt relay pani kan mang don ni chuan pat pangan paruk na chuan timer no 555 timer hi kan mang don boka 555 timer chu hi nia hian terminal pariat anei ni pin pariat anei ni chuan pasarina chuan capacitor okay capacitor kan mo nge ya hi 6 microfarad value om theise so hi pakat mas mang don boka chuan parina chuan atibra lo zia to nia ka lo zia thei ngel de 12 volt adapter hi AC to DC convert na nia chuan tunla ya kan ro mu thei rak to si lo ka mu thei chun sanitizer lo pam chuak tu ka man chu air pump ka mangani hi aquarium man thinam chi khania hi AC device ni adang song hi chu okay hi capacitor hi ka mang do na ke chun 6 microfarad kan nei lo 10 microfarad ti pani kan nei series ni connect ka series connect chuan hi 5 microfarad ta achulata chu 5 microfarad ka mang do ne chuan
12 volt adapter so ka mang do na hi 12 volt adapter hi ka mang do ne 12 volt adapter ni hi 500 milliampere current ania chuan air pump ka man tur chu alright hi air pump han tur chu ni ma se hi develop hemi tram mi thleng ka pai do ni ke chuan an toi te ka mang do na chuan hi inlet ania hi outlet hemi te pato hi outlet ania air pump hi AC device kan di kha AC khong kha heng hoi kan device man tur chu nia sorry number 1 ah chuan LDR kan tia LDR chu nge ni anti chuan sorry LDR so light dependent resistor kan ti to kha ta hian LDR ah chuan kan hriat dulon hriat thiam dan tur ta kan hriat thiam dan turanga chuan tin lo draw tai la ti hian hei band gap tani ka hi chuan helai hi valence band kan ti khan ya chuan helai hi nge kan watching ka okay conduction chahi entane ni LDR chu entane light dependent ni kha light chu nge kan ti chuan photon ani nga tero chuan valence ah hian electrons chu om neu don ta ni electrons om neu don ta chu hete photon ron drop khan ni tangin photon ron tlak chi khan hela electrons ho excited state on ta chuan energy hemi band gap anzun kan ta excited state am wang khan energy kha high energy an nei ta band gap a hian hemi gap I sign energy an nei ta chumi wang so conduction band a batlang so conduction band an batlang khan current ka a pass lang thei to tina ni so current a pass lang thei to ta chu light LDR device a hian helai khoi kan LDR kha hemi device an light about chun chi khan a resistivity kha acheta akal tlang ta electrons ka kan to wangin current kha pass to ta resistance kan negligible angin kan ngai thei to negligible ang lu kan di to khan chuan current kha pass lang ta chumi ju photon in valence band vasut khan electrons ka excited state an oma chuan energy hem band ke pain energy khan ni sang ta chuan conduction band an chota conduction band an chho kha chuan current kha calculate thei to dina chu electrons ka calculate thei to chuan current kha flow thei to dina ni chu LDR mji sin mai ta chuan panina chuan diode kan ti chuan diode kan man to hi 4007 Italian diode kan ti chuan ya tin kan ta ne chuan lai hian special layer om ta ai diode chuan diode chu semiconductors mga siam ta ne semiconductors a mga siam ta masa semiconductors akan impurities kan su thun nu ta impurities akan p-type la n-type impurity hai pure silicon ni lo ta semiconductor silicon chu semiconductor ni khatera silicon lo mang tai la chuan impurities kha anzu p-type impurities kha ta hen om chok ta ni chuan hei hi n-type impurities kha om ta chuan tian hei hi kan diode chu don ta ni chuan diode symbol chu tingan je chu ka tingan je chu ta ro
chuan helami plus ani helami negative minus kan ti thin kha chuan chu min je chu ta po hian lai minus ni la hi plus ni am tro chuan plus lampang hi enol kan ti khan ta hi ke thot kan ti ho khan ta ni sorry ke thot kan ti ho khan ta chuan hi mi charge in ang lo tak thì in hai đứa nó vai là hiền negative charge kéo không đôi ta mà sẽ ăn cất lăng thế nào anh bột lăng thế nào anh ấy cho anh battery source cần lâu đã chỉ ta cho anh battery source cần battery cho anh thì khác current cho flow cần negative cho positive này khác electrons so positive to negative flow conventional current kan ti chuan conventional current hawa kha chuan positive to negative chuan electron so chuti kan sai thei dan dang nga chuan low potential to higher potential flow low potential to higher potential ti na chu chuan flow don ta ni chuan helai electrons flow kha ta na lut don ta lambi an next zel don ta next zel ta tian next zel khan helai emi tang hian electron se hi hole in hoi hole in ta electron so khan ta ne electron so hin anwa kal tlang don ta khatian kal tlang khan hole so kha anwa lu kha zel don ta an lu khat khan an lu khat ta chumi je so plus le minus ate in chen da tolawin I mix vector don ta electrons ka flow helam tang hin electrons in minus le minus ai nek ta tro da flow kan ti ka avan nek ta helam an nek sun ta depletion layer không thei to lo ta depletion layer om ka chuan an ti kan ti kha current apal akal tlang thei lo tro electrons ka tlang thei lo wang kan current pass thei lo so na vak kal awa ilo chi khan current ka pass ta chi ta chuan chu je electrons ka tin ho sa lu khan zel a in hip ton zel a hilama hina chuak don a chuak ta ni chu je chuan diode a chuan depletion layer vacancy to chuan hei hi PN junction kan ta ni hei P junction hei N junction ta diode chu PN junction kan ti sin kha kan ti sin kha to chuan hei diode hiตัวนั้นยังปกเท่าเฮียนพอติดใจละให้ P ให้ N type ตาเสียให้มีนาเซ plus กันดีครับตัวจะให้ opposite in current ให้เรา float ที่ใจละแต่เฮียน negative ไอ้ที่ต้นตัดตัว negative เลยที่ตา positive negative และ positive depletion layer เฮียนเช็ดที่โดนเราตัวให้กัดหลังที่โดนเราว่าให้หลังปัวให้กัดหลังที่โดนเราฉันชัวplus minus aba hi ble don helama ale le don helama le ti don depletion layer kha zau te don chumi je so diode hi reverse bias a chuan current apal akal tlang ve thei lo ta ne chuan hami kan diode man to hian 1000 voltage leng a tur thei wa ti tai la chuan voltage a chuan current a chuan 1 ampere leng hiền adol zo ne chuan graph kan pot thina ka zon hei current ta se hei forward bias kan ti ta ne helama flow ta tro flow dik ta forward current ta chu helama chuan current chu reverse current kan ti ho kai ta ne chuan voltage chu reverse voltage kan le me hei forward voltage vf kan le me ta ne chuan AVF reverse center ne chuan hemi depletion layer hi hemi thiat tu hian sorry hemi chu reverse bias ne current plus pass thelo from ta chuan helama hian hemi zok hi forward bias khain ta ni forward current flow kha chuan heta hian helami forward voltage ka dikha tra then any depletion layer hi kal tlang thei to chuan a voltage mamo minimum voltage in battery changa chok minimum voltage hi 0.6 atom 0.7 voltage ai sang ani nge to ni
hemi ai niam ni chuan diode hi akal tlang the current a pass tlang the to don an don lo ta chumi je chu hi 0.7 voltage in ta se 0.7 voltage thlin ma zo ti 0 a voltage 0 ani chepang a current hi katina chuan 0.7 voltage a pel chi khan current kha wa sang do ram akal tlang che dina chuan hemi thona chuan reverse a chuan tin ani charge saranga chuan chumi zo chuan hemi hian hemi reverse a hian current hi voltage hin sa thleng e dol thei ka chi lawa chi to lawa a voltage dol thei a thlen hu chuan hi akal tlanga chumi huna chuan breakdown a thleng don ta he kan diode hi a chhia ti nai don ta ni sang ava sang de don ta kan diode na zau to don no chumi no chuan graph chu tin chho do thin ka chuan hei chu 0 and 0 do thul culture changa chuan a breakdown thleng chema kan a chho thu tang current ka o something pass tang no ti nai chu chuan lam hi volume reverse train ta chuan ai nge so i mai kan ne wa he depletion layer te ka sei po ka potential barrier te pon pon kan se tiang zong kon kan sei train ta chuan prostate to dra hai poi kan sei to ta impurities in an dop ta p type impurities le n type impurities in hol to ha sei to dra diode chuan next chuan kan device sei kha BC547 transistor kan ta hi po hi diode tang tho in ta ne hi diode kan ti chen ting ti kha plus negative okay diode a hian hi kan dai ban to tin a chiang nge thin ta la hi a gray ron thin ta chim je chu la hi negative la hi plus in an diode ta chuan taka chuan helai da kha ela hian hei ai claim gray ta ni elam gray hi negative thin ta so ba focus hi over la negative la hi positive negative positive hemi gray la hi negative ho khan ta chuan BC547 so hey the transistor hian terminal pali ke pathum terminal pathum ke pathum nei so hey kan transistor ta se hey ta ni chuan helama thil ziak alema tra kan hri thin an so design kan la en ta ni design kan chuan hey collector hey base hey emitter ani ta ni hey diode ang thonia diode pani combine ni he NPN ani ta transistor helaya hian PN type junction a se kha tia tha PN junction bang sim ni la chuan transistor hi chini kan nei ta NPN le PNP kan nei ne chuan NPN a chuan tia la ro ta ila lam hi collector base emitter ai ta ne chuan BC547 chu PNP kan ti khatira chumi se chu hi kan ro don chuan PNP ani chuan hi P okay ki pathum ti han si ma saptam NPN sorry ai ta ne chuan hi base hi collector hi emitter ai ta ne chuan hi kan zia thei le dan tu chu n le p kan zia to tra n le p sorry pn junction helai kan zia to hi adan pn junction kan hu ta design kan zia na tra chuan line pn junction ni le ta positive ti hian mi hi nang ra ne diode pani in som khan me transistor chunga chuan transistor NPN transistor are chuan hemi base current hi
thì zongin alu zongin a flow a chuan emitter current hi lam zoin chuan collector current hi thì zongin alu hei ta ne chuan kami NPN transistor re chuan mi emitter hi ground a connect ngay to nen ground kon ti chu DC a chuan negative lang pangkha ania chuan share ngay tu chu NPN a chuan collector current hi positive a connect ngay to ne chu VCC kan ti kha kan connect ngay to ne chuan transistor hi kum saka zakwa somni chowela an man tho chan kha ni a chuan hemi hian BC547 hian voltage hi hemi vel thleng hi a chom zo ta chuan PNP kan ti chuan technology ve taina base hi emitter hi collector chuan base current hi PNP a chuan design a chhuak ve thung ta chuan emitter hi a lut ve thung ta emitter current hi chuan collector current hi a chhuak ve thung ta ni hi NPN thì chuan collector hi a lut ta PNP chuan collector current hi a chhuak thung chuan emitter hi NPN a chuan chhuak a PNP a chuan current emitter hi a lut ve thunga chuan base hi ta lut ta base a chhuak a chuan share ve tu chu emitter a hian hi collector hi when the ground hi negative an connect ve thung ani collector hi negative ground an connect ve thunga chuan emitter hi VCC positive connect ve thung ani chu share dang tur ani chuan kan share tur bok chu PNP a chuan base a luta base current a luta chuan sorry NPN a chuan base current a luta PNP a chuan base current a chhuak ve thung ti kha share tur bok ni chuan PNP a ti ma satizia NPN a hian hemi base current hi tianal taila positive nen connect ngay to so ta chuan negative nen NPN chuan positive base chuan hi PNP chuan base negative nen connect ngay to so kan transistor ji chu a tho dan chu kan shutiang to ta tu na kan man tu ra hi chuan transistor hi chu switch angin amplifier le switch angin kan hmang the ta amplifier or switch chuan ta hi chuan switch angin kan hmang do ne he kan keimani tuna kan sanitizer dispenser hi chuan diode chu kati chu safety use reverse tlang tura kha circuit low ven tu turin tai jun an hmang ngon do na ne chuan diode hi kan hriat tur chu AC to DC rectifier atan pun kan hmang thina khan chu kan sei tu lam ani lo kan hmang do na chuan palina chu nei ka sei kha pakhaina kan sei kha ni a ipadina kan sei kha ni a pathum na kan sei kha ni a diode ma chuan palina chuan chuan kan hriat bok tur chu hemi collector current IC hian beta times IB luka hei IB chu ngi kan ti chuan base current kan ta ne chuan hemi beta hi ngi ti chuan beta hi
forward current gain hay tan hemi beta he for current gain he gain kan ji dan so HFE yang mo kan ji trina HFE chung in the hybrid forward emitter ti kan ani chun hemi he transistor hin value sam sam ala ya he HFE multimeter in check down chuan hala hian oma HFE ta hian NPN transistor le PNP transistor ta collector base te vin tur khom ta chu check theine la antenna hi BC547 lo check down ta la HFE ka da ta chuan NPN la hian collector base emitter pin hi ka vid lu ta na hi za thum som sari vel ni tlang pu ya reading salan chuan za thum som sari pakwa ani ta ne hai kan beta chu kan for current gain of BC547 hi tani chon he inge tang kai na de chon hemi IC le IB relation kan nei ta chon kami kan cho to kan he parameter he poi mo ta chon avaya an relation so hemi emitter current hian IC le IB bel khomi ato kane chon IC chu nge te kan chu to atro IC chu beta IB kan ti kan sheka chon IB lom ta chon IB kong na kan da theta chon beta +1 chu yu je chu emitter current ni na tu pui chu beta times IB times beta +1 chu mi je chu current gain times current gain +1 times base current will be equal to IE. Hemi relation kan nei chu ne transistor transistor a chu tiang vel hi poi mo chai kan formula ka share to hai kan formula ni a chon hemi te ni hian chon beta chu nge ni kan ti chon forward current gain khain ta chu HFE kan ti khan da multimeter il cho thei ta so an pump relation to IE equal to IC plus IB ye share to ani kan sei kha okay resistor kan sei ta resistor kan man to chu 47 kilo ohm kan ti khatro simple chu limita chuan resistor hi enge kan ti chuan current lo dam tu khan mai ta resistor chu dang se bak mai na po chi lo current lo dang khan top mai ne ohms law kan nei ta ohms law chuan resistance equal to V by voltage by current ai ta ne chumi je chu hemi resistance kan moza kan hriat lo chuan hemi formula tang hian kan chu thei nei ta antinan LED light ai kan lo chita ne tian LED light kan lo chita battery hi 9 volt battery light ta se 9 volt battery light battery ta ni to so hei resistor tel lo kan direct chuan resistor kan bypass chuan current hi lama kan kal ti re chuan hemi LED hi azo to no chu LED chu 30 milliampere vel current azo thei wangin maximum mo chu chu 30 milliamp hi LED in ammo zan ni tigan shia voltage kan shia hemi resistor hi kan man lo chun LED hi a fuse nga lan chen hal don sia resistor kan mo nge ta LED ti ang tur chuan thatur chuan ampere ka hret to a chuan hi 9 volt battery ka hret to a chuan resistance kan mo tur chu hemi kan mo zat to hi chu adik thei lo ta hemi hi kan do sun ta resistor chuan voltage swing sang na 9 to chuan milliamp chu 30 milliamp chu 0.3 ampere vel ta kami mangkhan resistor chu kan chu swak thei ta hi chu lo chu ve ne ru
unit 2 ohm chuan je chu sang nghe nha ok 300 ohm vel nha kan mua ton tin an chu hemi kar LED tiang tur chuan he 90 by 0.03 ma 0.03 by 3 and then down sorry 0.3 ti ma kan yan okay na chawanga chu chu 300 ohm 300 ti nai don ta helai kan mo sa chu LED tiang tur chuan cha kan resistor chu nei ta karai lo ti niam tu kha nei ta resistor chu chuan hi ti lo zo pon kan chu thin dan chu v equal to IR ti dan chu thin kha kan sai thin kha ya chuan pangana chuan nge relay 12 volt relay kan hong don ta relay chu nya nya la ti chuan relay chu electromagnetic concept kamin ta hi relay chuan hi kan relay chuan ta okay resistor ka hi ta chu mo the la hi resistor chuan ta khi này resistor ti a ti hoi mo ra chuan resistor ni hi ti kan me da ne so hi ti in mo ra chuan a hi chu relay ni ti me da ne relay chuan athen la chuan chulang ke pathum ne nge ta chuan a noi lo an thena hian ke hi pakhat chian ne athen pani nei ta pakhat chian ne je chu okay diagram transfer tan da ti ta hian ta hi ke om na hi hemi helai ke hi off hi wala ta ne chu je chu ta hen current lo chi khan positive le negative current lo chi khan electromagnetic induction in do tan induce on ta electromagnetic induce on ta induce chi khan he apin he hilama hian ai sun don ta chu je chu hemi kan connect don ta ne current kha chuan he AC source in ta se AC nei line ba bang ta se current lo kha chu alu ma lo chu ta input a hian current lo ma lo chuan off a cha cha ma chuan current lo chi khan on ai ai san chho don ta chuan current khai ta ma akal tang avakal to ma apa chuan NCB lo ta ni hemi pin ni he NCB lo ta chuan current lo chi akal tang chi khan ai si don chi a chuan current kal tang ma chuan he ba hi ai don ta ne je chu tian coil kan nei ta hi input khai ta ni input pin pani chuan helai hian hian chuk le ta hi hemi hi internet hian hi nang chi thian hi a hi khan hi a chho don ta a chho khan hi lama kal dona akal ma zong kha ta ne hemi ne ai si an a hu khi tin ai khai hi aban do chi khan ti hian om don ta ti om chi khan hemi fasidon ta cha he pin he hemi le hemi pin he ta ne hi pin 1 he pin 2 he pin 1 pin 2 cha thi om tira ti khan hi kan relay na tho tam so ta hi current pass chi khan electromagnetic field induced on time electromagnetic field induced kan hi lai metal hi a him don ta a hip ta nga chuan hi lai ava kang chonga hemi kan cho chuan lai hu khi ba do do wai hel ti soi ron koi le na chuan hemi hi current ha input hela hi 3 de ting hela hi pin 3 khan ta ni pin 3 kha chuan pin 3 in hian pin 1 va si chianga current ka tlang chi ta ti na ni
chu chuan relay thing khata chu heta hian he om lo a line off khan helai kan mamo khelo helai pin ang he off state kan ta he on state he on he off kan ta ne off kan mamo khelo wangin lai pin lo no relay thing khata chuan pin ni alan ti ong mai lo ne chuan next ani kan sui okay timer number 6 chuan relay 555 timer NE notice ni la na timer timer chu yan om trina ke pali ane ya side ve pali ve chu pari thai pin 1 pin 2 3 4 5 6 7 and 8 tani chuan pin 1 hi ground chu ni no chu khan siam ground chu negative kan ti kha ground mo negative chen hi supply chu VCC tani 80 shetra chuan number 2 hi trigger chuan 3 hi output ani ta chuan 4 hi reset na chuan 5 hi control 5 control voltage ani a chuan 6 hi chu threshold chu you should have I like to know threshold frequency that the trigger chuan hi discharge pin on tunai chuan ki mani hi chuan 7 5 kan mo velo ta chunai hi achung hi ending ong ati chuan hi kan box angin lo ziak ta la hi pin hi 8 VCC kan ti khan ta chuan hi 1 kan ta chuan ta hian Q bar này chuan anh em ti kha reverse condition hay output in ta trong output chuang a chuan hi okay kong wa kham tu tian chuan ta hian pin 5 om bok ta chuan ta en pin 2 om vai 6 8 2 oma chuan pin 2 vai thung chu ta hian tlang tan he pin 2 a chuan lai pui ta lut bok ta 1 2 3 okay 1 2 3 chuan ta hian e 7 4 reset na chuan 6 okay hey VCC ga ti to kha chuna hi ground kan to 1 chu ground kan ti to kha hey flip flop hey flip flop kan to ne chana hi kan trigger threshold chuna hi number 2 hi trigger tane chuan hi RS hi poimo lai chuan ta RS yang R0 nia S1 hian Q di 1 nia R1 nia S0 ni chuan hi 0 nia nga chuan hi 0 ve ni chuan half output on general chuan function undefined not defined condition khata
Chúng ta sẽ concentrate cho số hai để pani hiện ta này R input thì 0 anh nhá S input thì 1 này chọn cần output số 1 này signal số thế hiện ta này chọn R hi 1 nhá S 0 này chọn output số 0 nhá ngã hiện ngã gì này đó nó ta này chọn cái chuyện số em threshold thì threshold current thì 2 by 3 of times of VCC đi ngay ta này 2 by 3 times I sang I here này chọn hay 0 này đó nên lại R input thì 0 này đó na chọn cái play top tắt cần play này top này đó chọn trigger về thằng số 1 by thrice of VCC times let me trigger về thằng số positive, negative. Okay. So here, trigger here 1 by 3 aya at lem khan. Here 1 nebe thunga ay tamin 0. So session to so output so se to 3 so output kan dikha. So kan mandan to so ne. Here kan n 555 timer so nga om tan so ta. Ini comparator, ini bukan comparator. Yang tadi itu resistor kan, tadi itu bukan resistor simple. Coba ini hasilnya, ini bahan kapasitor. Oke, kapasitor apa? Saya betul. Daya dua mana saya kan mau so 6 microfarad. Kita kapasitor so thì ông phô khoan này bên này đây cái capacitor pani cái bộ số bậc hạt số thì hiện tại này capacitor hiện minus lệ plus ông truyền à cái đó mà cái là bol trực trực bây in thái phải mình zone ông số hay pin hiện tại số về chơi hay pin minus nhé hay pin plus là connector Atina nia cho ai need some microfarad thì 100 microfarad nia cho 16 volt kan operate here cho này 10 microfarad nia 10 microfarad nia cho 250 volt kan operate thì tina này cho capacitor cho current ta se battery ta se capacitor khan depletion layer khom don ta so design chen tian sina dial kan so ya tho kan me tien current ka kama pass ka line charge ya line khola charge ka in khola elama charge in khol zo no ka chuan current hi atlang thei to lo a full to chuan current atlang thei to lo a chuan fully charge ni chuan capacitor chuan current a pass lang thei to lo de fiel to so me on je chu current am lo thuta kan khol de lo thi thut tur ve nan den mong train ta hemi capacitor rak hei hi atam po le current khol thei ne 1 microfarad yan a hris folo so 1 volt at luk pia so is 6 microfarad kan ti chuan 6 volt alo khol ti ngai ta ne capacitor hian so hei chu 100 microfarad ni va 100 volt is khol ai 10 microfarad ni va 10 volt alo khol di kam chu mo farad hian microfarad farad 1 farad hian 1 volt nei je ka hre so nge chu chiang to mai lai chu chun je chu chuan he alo khol sa kha thil da kan man do chuan antina circuit kha current lo no ta se he mi alo kho kha lo la mang zia chuan chan khol ka so te nei down tel te la thi thut loin a thim ta thi zai muang in at nim te la tro light bulb te kha capacitor na tho chu ne ta ni ama current lo store ta current at of no chi khan voltage lo store chun current no chi khan ami alo khol kha pang ve tel te la chun mang zo va de sel ne no capacitance tlem chuan
Just a capacitor depletion layer ni sina kan so ya thau kha ni potential beer ang thau kha chuan na prit na chani kan so kha 12 volt adapter okay kha associate ta 12 volt adapter ka cha AC tang DC kan do vai khang ka lo soi to zong kha DC device ka ni wangin heavy 12 volt circuit to ring kan siama so kan mo nge ya so pakuna so ngi kan so ka air pump chu kan so to ta tra tian kholom ta air pump chu hi inlet so outlet thi sang thi ta ti hian hi poi outlet ta hi poi outlet ta ma so hi oxygen la lo nan an mang thina inlet ta nei mang de ya mi pipe pona boru ka tu chuan len boru kan ba ta chan boru ka hi plut ta cha aquarium chua ka bubbles kha long thil phuan ka lo pu chua thina chang khan ta ni chuan hemi hi water resistance surveillance seal ka tu chua da lam ta hela hian dynamo te oma dynamo de fan te hela hi chau ta hemi hi chau ka te ron chuak ta ni motor om ni so ka ho zong kha kan device mo ho chu ni a chuan kan circuit to hi te thuma hen tan han do leng leng chuma tan LDR khan don ta a chuan resistor khan ta chuan resistor a hian ankara base to positive di khatra ai 12 volt chuan electrical hi diode a khan to no chuan diode hi plus hi minus kan ti to ka chuan collector hi base hi emitter ai hi 47 kilo ohm ai hi LDR independent resistor ve tho ni a chuan de kan sia hi a chuan hi output a kan mang ta nga chen relay a lo ton ta chuan hi positive hi negative ka kan don ta ni chuan hi negative positive le positive hi du kan ti so nga chuan hi long don ta ni tra chuan hi kan timer input akan nong le don ta ne 1 2 3 4 5 6 7 8 triple 5 timer ka te hi relay eta chu ni anti ka positive anti ka VCC chuan 12 volt ve thum chu eta alu tanga chuan 1 to hi capacitor ka 6 microfarad ka connector ni ta 2 hi threshold trigger kan ti ka chuan threshold te hian connect ni to ne chuan hi threshold chu VCC ena tlem ngai khatra chuan ta hian tlem ta chuan hi po hi trigger po kha VCC ena tlem ngai to kan ti ka chuan register hi power ka tlang hian input a hian chuan hi phone en hian ta point supply kan piang chuan chu for chu reset na kan ti khatra reset kha ngai ve timing ni chuan charge sa nga aso khana reset le je nga charge so nga reset le je nga chabi tu tan so ni
chuan ei kan output chuan hei output 3 chu output kan tih han sin ang sei ta tera hei class ni na hei main na sei don ta ni chuan hei an relay khai don ta chuan ta hian hei tian ta hian doctor se hei tian so ta sila hei AC source ta ni hei voltage DC source ta ni chuan helai AC hi tang hian lutorin hei output ta tera chuan hei tuipam pamalu tang hei neutral hei line khai don ta ni line zoi kan kat ton a chuan hei pamalu ta chuan hei lai hi kan sei hei chu ta hian 12 volt adapter from ta ni hei hian 12 volt adapter hi ala le thonga chuan hei po hian 12 volt adapter a hian hei AC lut ta chuan lamah hian DC ron shock ta hei minus chuan plus shock hi tian connect on ni hei DC hei plus adapter hei AC source pa kan ring tlang don ni chuan hei kan circuit to so ta song kha kan circuit to so ne chỉ là có sẽ thì cũng thấy LED light hay cái light thì cả mong nón một cái LED light sự chân sữa em bị trong hiền chỉ mai em bị trong hiền tại hiền em bị strip light thì cái đá đông ta này LED chân số em vai ăn tiệm xuống em bên này thì ở anh trả đón ta xong em bên này thì anh ấy tại hiện em nói hệ LDR dùng đón ta này LDR kan hệ connection kan này cho gọi là nó không đón ta này em bên này thì anh ấy bên này thì anh ấy thì cũng cần sử dụng chia kan cũng cần sử dụng unblock không unblock kan current ka pass lang don si ta tro 100% avat chai lang don ta activate really activate nga chai la va si chi don ta va si kan ela thwa wallet langa chuan hela hian timer in matlang timer khan don delay don ta chui wang chuan hemi LED light he kan do sai thei de chu eng life em don to ni chuan do le hemi kan sugzen chunga kar indicator lo eng to kan wa do chuan helai hemi a hian hemi te pani a hian chuna vo thei ni ta hian do le resistor mai mi thei sorry tian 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 resistor chu a thei mi dawa a hi 330 milliampere to han chuti la chana hi voltage hi helai input hi hemi de pani potential difference hi voltage kan ri chuan resistance hi kan me ang pe chu chu ani sina v resistance ko v by r formula
so kan chu mai don le so la hian siadang tu so la ya LED chunga te zo kha positive anianga so li alai zo kha negative to ani in zom na khan siadang tu